kumsang ni pasari thleng khan ni som ni panga February sang khazariat som kwa kumadin chan aizol khopui chu khopui enkol dan shan nei lovin khote zok te thingtlang village rural enkol dan angin enkol ani thina kumsang ni som pakhat chiar puya khan mi noi ni sing kwa sang khazariat som ni pani lai an lo omta a chu chu Mizoram mishing cheng za som ni paruk point panga pakwa ti na ani India dan pui 74th Constitutional Amendment Act ina aput angin mani in rail bol na shan nei turin Mizoram Municipalities Act 2007 noaya Aizol Municipal Council chu July ni khat kumsang ni pariat khan bulchan ani a Aizol Municipal noaya Councillor Ward som pakwa le Veng Local Council somriat pathuma thenni in thanlo member som pani MLA som pakhat le Lok Sabha MP pakhat nen anwa in member som thum pakhat an om ani November ni thum kumsang ni som khan in than nama saber nei ani a chutiang zel in Veng Local Council po enkol tura than ani ta zel ani Mizoram chuan Aizola chia Municipal Council din alani a Constitution hian an na tho tur som pariat ape a ma se hi state sarkarin an du danin an semthin ani Aizol Municipal noya chuan solid waste management bolho paile songbol street light parking building regulations licensing regulations advertisement and hoarding regulations birth and death certificate registrations te anni funding hi Central Finance Commission atangin State Treasury alutin ninga chung an kol theya chu IRA an kol chuan state sarkar hian penalty a choi ngei tur ani AMC hi autonomous in rail bol na shan pa nei ani AMC in khaidiat dan hi claim te hansoi ila mayor deputy mayor executive councillors le councillors te hi than mipuiten an IO an than anni a municipal commissioner le officers le staff dang te chu na thok tu te anni councillor big an kutati tur le an thunei na le ham that na te hansoi ila monthly remuneration loman cheng sing khat le cheng sing khat sang thum zanga atanga sing hi sang khat allowances sumptuary allowance ward allowance house rent allowance transport allowance te anni hengba ka hian household peon hi mayor in pani le midang zongin pakhat theu nitin cheng zathum somriatin an chhor theibok councillor ten an ward chung cheibol na turin kum khata ward fund hetiang hian an nei General Fund noi som nga property tax return noi som pani le singni property tax return hi ward tina rual khai taka semthin ani AMC hian in thlan voi ni lo nei to in sarkar ma saber chu Congress le ZNP tangkopin an siama election voi ni na hi MNF in sarkar na an la a kan hmalok February ni som paruk kumsang ni som ni pakhata hian election voi thumna kan ma chondon ani clear tu te in Zawhna in si bai ule Miriam bo chung kania tuntruma hian kan hmaloka AMC in than lo tur February ni som paruka AMC ward number 3 councillor candidate te KAWMNA kan nei dona he ward ta hian in party pathum MNF Congress le ZPM ten candidate an ron nei dona chungzinga chuan ZPM le Congress ten kan somna minti hlawhtlin saka kan lom hle ani Zawhna te hi keima anin ron buat sai mai lovin ward chunga veng pangate Ramhlun North, Ramhlun Venglai, Ramhlun Vengthar, Ramhlun Sports Complex le Laipuitlang te YMA President tin te kan bepopa anin Zawhna minron nei saka chung kan veng biak pangat zinga palite nen atangin Zawhna hi aron luta chu mai baka AMC Councillor Hmeichhia lo ni to tun term mangzo cha Pi Zomuanpuii Ralte le PM Zomhingthangi te le helaya ward number 3 kan councillor chhuak cha term mangzo cha Pu K.Romawia le kumsang ni som pariata MLA candidate Congress MNF le ZPM kan MLA nilai kan bial to MLA nilai te na tangin Zawhna te hi kan khon khoma chuwang chuanin keima ni Zawhna ringot kha kan zot don lo ni ti kha karon soi masadua AMC ward number 3 hi MLA biala chuanin Aizol not 2 ni in ma na tang to in bial ngai nom tak alo ni a tuna po hian kan candidate te hi thathe tho tak mai an ni a bial ngai nom tak kan ni le don boka he shokal tlang hian kan candidate te bi chian na shiat chian na kan nei don ani tuntruma kan kom tur hipisi Lalchhandami ZPM official candidate ward number 3 ani a amasaberin hun tot takle chep takara inkom na hun min pe a long thu kan shin masadu che a hun te kan nei tamlo avangin Zawhna pakhatna hianin kan lut nga langa he ichanchin kan shatlang pui Ramhlun North numel thade mai kan ti pia lam le nangma avanga he ming la nal tak an ron phuate khatiang nge kha thasen siar nui moi damte iti te kha kan lo ngai thave thina khami piala ma han kan shiat lo I chanchin ipian le murna te in chung kwa le ina lo tho to thin te I hobby thleng ten min shil ro le
ke hi silal chandami kani a Khiangte chuan damte minti te po an oma a thenin dami minti boka tin si ti hi chhakchhuak ti na ani a kanu hi aizol khochhuak ani a ama hi bol thangpui ani a boral to a kapa po boral to a sang shima ani hi farkon khochhuak ani aizol aselian kani a tin aizola pasal fanau nein ka oma ka pasal hi rawthuma ani a tin kafate pathum kania mi pa pani le hmeichhia pakhat a upaber hi delia gurgaon na kwan commercial pilot a minga ni ve wangin a khosaka ngaya kan mi pate zo khi kanin hnuaya indang ve a nupui fanau te nein tin ate ber hmeichhia hi Rebecca zo chuan moi ania kan bula cheng ani chutiang chu kan chung ko din hmun ani a tin ke hi sarkar na thok thin kani a planning service kan ni a research officer in ka pension ani tin ke hi sikul kalai to a in fiam ngai na mi kania hockey te kan khel thina best team a po tel te char thina tin football te hi ka ngai na Laipuitlang hin huam ka ti hrim Laipuitlang lo hi chu ka ti rei pe ngai lova in badminton te po hi ka khel na save thina chutiang chuan ka hun ka mang thena ni tin zai hi ka ngai na em bo ka ni ani le ila an phu chan kha isa chuak thei ve reng em save thei nuale ani tak chu ngai nom hle me tin Ramhlun North apo hianin MHCP President kumsom lai me lo chel to ti te ka chiara tin I chanchin zongzong kha han soidonin han chiar chuak doni la YWCA activities te le chi sang te he hunin min dai don si lawa chuanin chanchin lam kha chu kan du to kre anga du chuanin kha le kha te kha lo chiar ve ta ula Zawhna ka zo le ngal du chu nangma tha iti le thalo iti nangma in chi chang ke ni zon pon lama tang zon mel tha kan ti tlang pui che chumi pia lawa nangma in shiat na tha iti le thalo iti lai te min shil ro le ke ma thalo ka ti hian soi ma support la ka tong kam te hi a bak a chang chuan onem zaidam nunem taka te hi kan tum ve a kasim theilo tlat mai chu oka bak te hi ka lo chak chuak le thina chung te chu poi ka tia ka thin lunga thin rim na ka nei mi alo poin ka oka lo baka wanga thin rim moti te hian lo om le thina hi poi ka tia sim ka du khop maya achang zon ka tong try hial thena ni chu tiang khop chuan ka thil hemi hi sim ka du ani a tin keima a thave chuna ka in riat ve na chu thil ti reng ka le khazirna konga te lawhtlin na du mi ka ni a tin atop thlenga ka thil ti le beite lawhtlin na thlenga ka lawhtlin ma chuan nora bechi ka ni chu keima chuan ka in chuan ve na chun ani ome mi tumru tak mai ti to lama chuanin tha mai lo ni ti na ani ber chatiro chuanin mizo Hmeichhia inga isan per hi hria ta chak oma ingwanga ngai sa ngei ni ti nen mizo Hmeichhia ka ngai san hi pisap to ni ani a ngai san tam tak ka ne ya ka ngai san chan chu ani hi mi in sum thei mi ani tin hei Hmeichhia upa te pon han thlang ve ani ma se ordain ni lo kha na boral zui ta chuta po chan voi khat ma phun noi lovin a dana kha lungoi takin apom zel ani kha ka ngai san na ni a tin ama hi chutiang anga mi te na an rel an soi chha na tur po lo ka panu la fel ani ti kha mi zong in kan ria ome upa hial ni a thlan thei kha ni a upa atana thlan kha ani a nem nge ni talo mai zo ka ani hi ka ngai sang hle ani rol u de uzok te chuanin an hria anga ani le an kumno pang de te han an hriat le zualna dun chu tiang anga nang me wina in ngai san ber chu inge ani a inge a thot tak khamin han shin them Koshan Hmeichhia thlengin politics lama po khan nominated seat a oma assembly ate po khan tin Koshan Hmeichhia hian Presbyterian Koshan ani a mission veng ate pe so chuan a thelo po an omin ka ring lo tun thleng po hian nu en ton tlak ani chuta chuan ati na lama po mitai ma le midik ani a so ka ngai san na ni ani tak chu ngai san le me thang thar te hianin aming adayang ti te po hla mani chu chuanin Zawhna pathum na hian kan kal le nga langa I campaign nem to em I fang chuak de vek to em ka fang chuak ti ve to kal mai ro chu kan la nei no langa pakhat veng kha te ro chu
kan la fang chuak lo dewa ai fan chwa thoi ka to mani ani le I campaign na khan in kalkwal vel khan eng khange iril ruwa mo iril ru la deu tu chuan sut kian chi emo siam that chi ni ta ang se chutiang ang te chu soi turin em karil rula deu pathum kan soyanga ar huna chuan pakhat na chuan thalai te na tho tur nei lo thatak tak fel tak si na tho tur nei lo khatiang anga all tak te ka hmuwa tin 0 to BA timayang khatianga le khathiam na asang tak nei athen chu le khathiam na po nei sang lem lo ma semi fel tak si ramtana han tlema han chera han ti puya e zona nei nget mai tur le ramtana cherna tak tur te po tam tak ka hmuin ka ria a chung ang tan chuan skill development training te hi nei pui tha in ka ria a chuta tan chuan le thalai te bot sa hi tuna hi sona hun tak zet to in ka ria human development lam hi karil ro chuan omna sa chung ang thalai tam tak te kan kalvel na po chuan na tho tur nei lowa nu le pa te nan chom hlom hi an tam em hi ka ve em ani apani na chuan ka kalvel na hian me thai re thei pasalte e zong tu te nan thi san si heng te po hi an khongai thlak omin ka ria tin an khuwa te po hara kan kalna pakhata pe chuan a ko har ka min zon zui de uze maya chutiang khop chuan ko har le hreom ti te hi an om ve ani khang ang te kha choi chua tlema han tran pui theya in tung nung ve thei mai tur din hona nu fel tak te po om thi an ni a hrisel na pan tak si te an hrisel na lam te han ngai to apuya thale mai thei tur te po an omani tin khata tan khan scheme thateu mai women and child welfare a hian a oma chu Mizoram a hian kan la apply lovin ka ria chu swadar scheme ani chuta chuan mei thai te chom na te tin anmahni an in le lo tur ngai to sakna te khatiang ang scheme kha oma tin anmahni in micro business kan tiang e zona te engemaw chu an ti thei tho khatiang pa khan chu tiang ang te po chu han tran pui theina oma omin ka ria a tin kong tha le step tha te chu tam tak kan try to masa te le councillor masa te nan lo siam to amaro chu khopui plan lo ani awang hian ti tur tam tak ala oma chunga te chuan kong mu mal lo tam tak hi oma chu tatang chuan an chite lui kama tanga an thlai ten ron phur chua ka kong mu mal om mang lo tol phi ri ta thluk mai thei turang chi khang te po kha ala oma khang han an ron in phur chuak lai han hu te phe chuan an khongai thlak oma khopui bo ruak ron hip thei tur chuan an tan har sa tak ron kalte nga ya tin chu mi rual chuan bong nu te bong ten lo vula thlang lama te phe chuan an ron ko chuana step mu mal po om lo khatiang kha alo la tam em ani chu tiang ang te chu AMC Councillor kan lawhtlin ve thei ani chuan hmalakna masaber pola nei ka du ani ani le chu chuan in tran na sa takina pe che em te reng mai chu chuan karil ruan lot lat ani ani tak chu hei ruling nge ti hi tongkam omle thina election a te hei social media ale thu soi sang ate pon yang chu ruling nge ti tongkam hi she vengayam se vengai chuanin hei hi enge inga idana lawhtlin ta la itling nge tura po ngai la opposition in ni mela state ruling sarkar nen hian tho hona thatak nei thei turin engtia ti tur nge nyang ruling nge ti hi kan tam tak ngai dan chu nima sela AMC a hian ruling ni angai lova a chan chu hemi finance commission grant local hi tun na ya po khan crore somli panga lai mai alo kala chung te po chu crore somhi pani point somhi panga in te khan a local masa a tuna hian a danga local le ta a chu tiang chuan engkim mai hi phairam atangin finance commissioner atangin grant a local a chu mi mangan ha tho tur chu ani a helaya state sarkara anron chunglu ta ani in ninga chunga anron pek le lo chuan anron transfer lo chuan kha fund kha ani in interest an choi thung don ani chu wang chuan engkim mai hi a sang vek ani a state sarkar nge ti angkha angai lo reng ani ti kha kan soi tel duwa tin sarkar ne te ne na tho ho na tha ne na atol na em chu hei sip miu te po kan ria a bolhlo pai le a khon khom zong hi AMC ina atum ani a
chuta chuan khulaya a song bol na mun khu simiu kut ani a chu sarkar hnuai ani a chungte chu ani in an lo song bola an lo thler sanga a man tangkai thei ang kha tangkai thei tur man le dan kha anin an lo bot sai ani tin simiu te po hina kina chuan a scheme khatiang ang khalo top thei ani a top huna chuan AMC hian ala tho don ani chu akalphung ani chu tiang chu sarkar te ne na tan rol chu angai khop mai to na hri chuan ani ta chu ti chuan in manifesto hi claim te ka lo in ve point som ve lai me ni hi toy fel takin hi hun kan nei tam si lawa min shi the min manifesto kha ZPM manifesto hi athakop maya pakhana chuan ward committee thu nei na pe ka ni ang chu ward committee chu Vengthar council local council member pani le pani theute ba ka prominent citizen pathum ano mga pakhat chu Hmeichhia ani tur ani ti ani chu tiang chuan ward committee din ani anga ward committee chairman chu councillor ani anga chu tiang kaltlang chuan engkim langtlangin na tho ani anga an na tho tur zong po kha ward committee khan a endi kanga avilanga an na tho thadlo po ward committee thune na ani ang tin ward committee te a hian parking fee te le engkim po hi ward committee na en kolang ti kha ani tin chia apetu mi puite ne na pekle ti hi chia mangin development na tho tur ani bikin hei property tax se kan han ti te po hi khatiang mang khan khatiang a chhun lu te po kha hi development tho na man tur ani avangin thang nem ngai taka kan tho angai kan man angai ani ti kha mi puiten kan sia ta poi mo me tin kun tha thok tu te ham that na ngel nget siam te Khiangte kha apoi mo tin hemia hian ward emporium ti te po hi thei chuan siam kan tuma tin chumi rol chuan aizol khopui chunga hian emporium pali mun li vela Lianpuipui siam tum ani he vengkil khorte te mistri thiam tak ten an thil siam chwa ador lua man tau tak an ron lua theilo awanga khatianga na tho tur shelo te po tam tak an lo om ve na an lo siamanga ti chuan ward emporium hemi khochung aizol khopui chunga emporium khan an ron da chhuwa kanga khatiang khan a jok olo jok tu fel takan siamanga chutiang te chuan malak tum ani atin hei puan thuite puan ta te po an ron pho chhuwa kanga kut thiam na chi sang hei thil lem siam te po tam tak mizo kut chhuwa mizo ti hian kan kut chhuwa khi mun danga pho chhuwa thon chhuwa ngam khople ti tur ti hi kan neya kan thiam boka amai ro chu khatiang mala pui to nom lo awanga khatiang ti theilo kha nom awangin chu tiang in pho chuana tur wa emporium te chu kan siam don ani chu kan manifesto oma tin thlai hei mun tin renga kongsi ra te in zar anin zuar ze izuya hi han ko pui te po ati tropa tin kan ele in bersi hi alo tuintai lo theya iti mayang kong khole thil lang te pana lo bom theya heng te po hi amun ma fil takasiama engkim supply chain vegetable supply chain te hi siam tum ani chu market tam takin hombel don ti na ni chung te po chu athei angin market kha mun li vela siam tum ani tatiang kan chung te chu ani khopui ral muang le moi siam tum ani entir nan hei Laipuitlang ate po kimi tui khwa fencing bula khian hual hian gallery aizol view theina siam tum ani chung te po chu manifesto kan neya tin hei Tamil Nadu ate po khatiang angkha an siama Green Valley view ten tiam binocular sin an zuk en vela khangkha phailam mi ten nuam te me ma sari leng par popin khalai mun te kha an phang ve then ani khatiang anga khwalzin te ta na khwalzin te hi thei khop kha tuna hian siam kan tum ani kwalzin te ba ka thalai te poina kan han in tol len ve na tu kha ZPM chuan siam tling ani chuan siam atung ani khopui cheimoi beautification hi angai pui mo em don ani kha kan sei du atin khopui ral muang ti hian apui mo ma hei ler ngeng hlawm laka te po anin ma khwa thei anga in ma khwa tin hei miswal mimal
ngay ni personal security te po ngai to ani anga chuta chuan he CCTV te po kan bial tu MLA chuan veng tina YMA te hne na po as ape nge to ani ti chuan a the anga kil kor hmun te po la ti zel tu mania chutiang chuan mi sual la ka te po him taka mi te ral mo taka an lo mut man hi alo hlulu tu ka mut thei lo zan ko hanom te pe chuan mo khatiang khana tu ka kan chawa dam lo nei min bo zuya khatiang angkha ral muang taka kan lo om theina kha thil poisa tam tham tak alo ne poisa tam tak ani ti kha thin thian mun dak mai te kha chon nun po ti se ani tin mei chia te po zana te pon chung te chu zok ten kan lei wak thei don to ti na ni tin mo khopui khamia khan beautification khan master plan a mai na lo om to a chuang te chu chin chua le a ma a tha theyang bera khang ang ma khang mang khan lak tu ngani ZPM chuan phala ka tu mania tling thei ani chuan ka kha an tum chu ani ani tak chu toy te a pon that takin kim chang takin min shil theya anga inom hle me a ai tam zo khi ni ena kina in la sem dar zel tur angai la kha chu mi pui thlir tu te pon in kan lo chiar ve to mai anga a chan chu he hun kan nei KMC a Zawhna danga kan han lut le nga langa hei ramshang shanga izin kwal to nin kan shia a ramshang shang tia khanin foreign na ani de obera chuanin ni china nangma chan chini soipo khanin ifapa kha pilot Indian Airlines tro pilot commercial pilot te ni Mizoram chaw lo po hi khwa ifangnol to ti te kan lo shia chu ba ka manners and etiquette le khabu te po I publish chep to ni te pon kan shia dikem ba sai pe te pani mi chung changa hianin izin to na atang te le thil tian in thira in ngai to avel te kal to na atang hianin inge changkan na te fung ber hi hei changkan te kan du em a mizo te chu kalai khanin changkan na hi enge ti zo na ba ka mizo te hi changkang turin enge kan ma bak enge kan ti tur ti hi changkang tor chuan rin om le tai ma khi apoi mo ka ti a ten hun von dik te heng te hian ngai poi mo em a ten inton tlak ram sang kan fang to a ta chuanin an rin omna kati chu he tax te an lo pe tha em a entirnan Switzerland te po kan han fanga chuta chuan kan han tlen na khan mineral water mi ron pete kan han ti a madam heta chuan mineral water omlo ashanina omlo in bual na te tui in te engkim mai kha mineral water tui thiang hlim ani vek ani atia chu an ngai to na thui tak min pe a heng ania chuan an tax pack po asang amani chu wang chuan hei human index kan ti a khovela in te na sang bera po Switzerland te chu pani na aloni a an kumdam rei po zong po kum somriat pathum ani an te vel na hian chu tiang chu Mizoram te ne na ka te khin chuan an hriselin an damrei tlang pui ni chuta chuan an ni chuan hrisel na laman ngai pui mo ni ti te po kha langa chuta chuan social development khan ngai pui mo ta em social development a chuan engkim mai hrisel na te zirna te khatiang zong kha an ngai pui mo khang kha atelani chuta chuan enge ni han enton tlak tur kha an tam em ani thileng ki ma an rin oma an taima a chutiang te chu keini po in kan zirve apoi mo in kasya ani le changkan na te fung ber ni ai shia chu changkan na te fun ber chu engkim hi alangtlanga anti khu an changkan na te fung ber ni in kasya transparency an ngai sanga chu erawh na te omlova erawh te an hua a ten an shem na po ana a ten engkim mai khu ahun bia thilan ti te hei tlai te an ngai theilova ahun bi taka an thil engkim an ti a an sincere mem boka chung te po chu an changkan na te fung ni ber pakhatin kasya an taimak na le an rinom na te ko chung te po chu kan ento na poi mo ome ani tak chu ani le aizol Mizoram hianin inge kan mamo ber ni ai shet aizol yana kan mamo ber chu mani thil tia engkima pathian kan rin omna apoi mo katia taimak na le in pek na thil engkim kan tia po ti takzet na hlawhtlin tumzel na hi apoi mo kati
hilti maya jack of all trade kan ti ang chia engkim thiam zola thiam tak tak nei si lowa kan ti ai chuan thiam pakhat kan nei po kha a hlu ani entir nan o hlawhtlin pui ngei turin avai ho te chuan biri cigarette anzel thiam em a an chang noi phek te pon thiam em ani khatiang angzel khan an thil tia thiam bik neya khatianga ti mason tumna kha kan nei turani mason kan tum turani tu po hian tin kan taima kha kan ti engkim kan ti chuan entinan Venglai berte te po mi taima cho me zor chuan in le lo thatak mai lo din mai ni Khiangte kha amak ka ti a ka kalna pakhata chuan chung te chu a thla te kala hialani cho me zorina in le lo me thai boxi na handin kha Areopagi ka ti chung te chu changkan na tura chuan apoi mo ka ti engkim ti tak zet a na niam om lo na hi mo sit om lo engkim kan na thwa khan khoi sabrama te po en ton tlak ma ka she chu eng ma khan han hiam an ngai lo na hiam ti khan nei lo reng reng ani entinan bel no te po kha an ni na kha den an va thoka nuwa chuan za om takin ti khan an in za ton mai ni Khiangte kha ke ni a chuan na tho za thlak te kan lo nei chung chuan ma kan son don lo na tho za thlak hi om lo ti kha kan ria ta poi mo in ka ria in to del kha to del kha ma ni in to del kha apoi mo mani chu changkan na tur ani ke mani lama tanga Zawhna nung ber kan zot che anga he ichanchin kan han chiara khanin ga soi to angin as a vai chuanin kan soi chuak theilonga YWCA Young Women Christian Association na te le MHEP a te pon ilo in mang to a nasa takin mizo Hmeichhia te hi kan din muni a tha thokhat viau nge nianga choi kan hi kan langai em ti hi toite in min hanshil them hetianga hianin kan tha thokhat to lom tam tak chuan kan te a mizo Hmeichhia te hi choi kan na tur tam tak kan la omina langa tam taka chuanin heizle khazirna konga hi chuan ma kan son em to le khathiam po an tama officer lian tak tak te po kan nei to ani ma se hemi ba ka po hian thingtlang lama te phei chuan nge ne re thei bak berte te eizon na konga te po le khazir chak em te po an oma amaro chu le khazir na nei lo te po an la oma chu tiang ang chuan Hmeichhia te hi choi kan na tur tam tak kan la oma ni kan eizon na konga te po hian la boy pui ngai le la zirtir ngai la in toy siam ngai chu tam tak atam zo kan la ni ang ti tur ani a chuwang chuan hemi women empowerment te po hin sataka tan la kala ngai ani ani tak chu tha la thla lo tur ti tur lo mzel ti na ni chu tro o khati zong kha ke mani lam atanga Zawhna kan han zo thei te chu ani a hey nechina kan soi to ang khan Zawhna hi ke mani atang ringot ni lovin kan kumsang ni som pariata MLA in thanpuya party pathum Congress ZPM le MNF party candidate tin atangin Zawhna pakhat theu kan la atin AMC ward number 3 councillor tuna chuak ta chia Pu K.Romawia ne na train kan labuka ti chuanin kan ward atanga kan wata veng panga YMA President te theu ne na train Zawhna kan khon boka ti chuan ward panga veng panga veng pali in Zawhna minron petheya AMC Councillor Hmeichhia tuna antam hangzo chia chuak ta chia te Hmeichhia pani PM zong mingthangi le pi Mapuii kan ti mai te ne na tangin Zawhna pakhat ve kan khon boka chung Zawhna te chu tuna hianin kan zot vele ngal dona hun kan nei tlema wangin kan in zot ngal zung dona ke mani lama tanga Zawhna chu khati khalo ni phot se hun thatak min pe kan loma ti chuan Zawhna pakhat na hi Dr. Vanlalthlana aizol not to bial to MLA Zawhna ania AMC ward pathum huam chhunga veng tintana iti saktur poimo iti ber pakhat theu han soite ti ania chuanin Laltlanzova Khiangte kan bial aizol not to MNF party kumsang hi som pariata MLA candidate le ward number 4 AMC councillor chhakchhuak atam hangzo cha kha ania Laltlanzova AMC in thana hian lo tling ta la aizol kho puile ibial turtan engmason nange thlen itum berti Zawhna ani ponaron ne hi Zawhna kal kop theiani a puma thante Dr. Vanlalthlana po khanin AMC ward 3 a hian veng tintana iti saktur pakhat theu aron ti a chuan Laltlanzova hianin aizol kho pui ron tel boka chu Zawhna bial tin veng tintana iti tur pakhat theu khamin han shil phot them chumi zong aizol khamin shil le don ya kan ward bi kata na veng tintana malak na pakhat theu soidon chuan soitura tam takkara pakhat na chuan sports complex ko han soi ma sata ila he don laia thalai tena in fiam na po an choilar em futsal ground
nei chhun an niin ka hria khu an ta chia po la ni hri lo ma sela khu to na hian futsal ground angin anmahni te khwan an chei ball ve a khung te po khu han ti puitlin saka ma atul anga Lapui kadu ani katumang ti kha kan soi a tin ramhlun Venglai a hian community hall te an nei lova chung te po chu arem chan dan anga mun rem chang te om the ni chuan chu po chu poimo hle in ka hria veng khatina community hall la nei lo hi angai mo omin ka hria chung te tan po chuan ma la kan tumanga tin ramhlun Vengthar a khuan thil dang tam tak umma sela thlai ching mi te ani a sabji bazar khu poimo hle in ka hria chung te po chu ti saktum ani anga lo kalau zo du lok che churam lun Venglai ya community hall ka engtia ma han lak ching en yang a hmun tur rem chang tha kha alo omani chuan khanga te po khan sarkara deal na te po alo ngai ani chuan khang te po kha kan nge ni thei top choin asiruk lain kan beyang chu ani tak chu chuan ramhlun Vengthar chuan sabji bazar khu chome zwar thin te anni a tin thlai ching mi te anni a chunga chuan sabji bazar khu siam a building sakpui khu saksak khu apui mo in ka hria a kan lo tin the ni chuan chu ti puitlin sakka tumang tin Laipuitlang a chuan ichena ka soi to ang khan nge ni veng lan na mai po ni lovin veng so na mai po ni lon rampum huap mel na tur thil a oma wangin khimi nichena fencing tui kwa bula fencing bula khian aizol view thena gallery siamte ani a nichena po khan kha kan soilan to kha chu ani a tin ramhlun no ta chuan khi kan bazar hmun thin tu na chuan an thuriam pangpar te zorna hmuna an hmanga tin nge ni department te poin an lua a tin aizol not college te poin an hmang ani a chung te po chu atul anga ani tur ang taka bazar hmuna man thei tura buat sai kan tumanga kan tling thei ani chuan tin cold stories inti a Khiangte po kha thlai da thanna hmun te po buat sai ani anga a chan chu tu na hian kongsi ranin zuar zuya heng te po hi thiang hlim lowa hrisel lowa chu wang chuan hmun pakhata that taka changkang taksi a khimi bazar hmun khi a hlawhtlin theina tura malak tumaniang ani tak chu aizol khopui bi to na iron so a khan aizol khopui bi ka hian ti tur tam tak a oma a thente chu kan enge ni ti tur om to lowang ti tur lai chuan ti tur han zon meu chuan mel moi lo tak tak te po han siam tha tur tam tak a oma entirnan heng nge ni shui in zam zai zui mai te po hi aizol khopui ti moi lo tu ni in ka hria he thianga malak te po a tha in ka hria a tin a beautification ram thil te po atul anga moi the ang bera mi puite han chol ha damna tura tan te po bo sai theina la ya chon bo sai tum ani ang entiran khi zar kot pheya te po khian khi bung thingte an han phuna tina thu tha dam te pon han tia tira chon heta te chon che pang an han tina in han om meu chon khi an pang tangkai me ma ni pui ni khwa po chal ha damna nan mangani khatiang ang khan hmun rem chang dang te po siam tum zel ani yang ani ka chu han tling nge la kan van ti tak em tira ti chuan Zawhna hi pahni na kanin zot le nga langa le Zawhna pahni na hi Pi Zomuanpuii Ralte Pi Mapuii ward number 1 AMC Councillor Hmeichhia atarm mang zo chia chhuak ta Zawhna ani a Zawhna pakhat na chu AMC a thlantlin lo ni tala he thlantlin rongbol na hi ikalpui na tura hian engtin nge mi pui nen in hnai taka mason na rural aizol khopui le ward number 3 a thlen tura I ma chopte min hril theyem ti ania Zawhna pakhata le a ni na designation nge ida poimong mo phurna responsibility ti ni a helai a Zawhna hi a ma khanin kan MLA candidate te le kan bial to MLA ponan ron zot to a mason na aizol khopui le ward number 3 hi chu loda thata ri ila kan chang to awangin engtin nge mi pui nen in hnai taka mason na kalpui ani ang mo khang ithil tum te ka engtin mi pui ne na in hnai taka I kalpui dan tur ti lai hi min chan sakla chuan pahni na chuan ni na designation nge da poi modon mo phurna responsibility ti kha toifel takin min han chan sak le ro le ale mi puite ne na in hnai taka kan ti theina tur chuan ward committee kha ani na tur angin kan function anga
chumi mang chuan engkim mai mason na na kan thokanga tin khamia ta na thuron tele engkim enge ni su soidu nei te chuan englai po in kanin honga tin englai po in kepo ka in honga min bedu chuan englai po in biak thein ka omanga chutiang chuan ward committee member te po englai po biak theile an thuron te po pom ani anga chutiang chuan an mamo te po kan lodong songa tin chutiang chuan an mani tenen po engkim thuron tha kan don ang te chu ngai poimo ani ang chutiang chuan ward committee kaltlangin engkim ti ani anga ward committee member zong ne na an mamo te an venga council member ward committee om te ne na po an mamo engkim an lawhtlin theiang chutiang chuan in henai thei ang bera kalpui ani ang chutiang chuan responsibility mo phurna hlen tluka thil poi mo hi ke a omin ka hrelo ani chuan nina designation ai jan mo phurna ani mo mo phurna ani tak chu engtik lai pon 24/7 24/7 ani mai ti chuan zona pathumna hi kan kal le ngal me nga he ramhlun venglai YMA shwai tu te zona ani a ward committee hi ani tur anga function ti ri tumem ti kha i ron soi to a ward committee choni tur angina function ang war le azwal soi dana la ome ward committee hian thil tam tak ati don ani tinani chena ka soirik to kang khan parking fee te po ward committee in akeng ko anga atol zaya tin taxi stand te po atol anga an omna tur hun ruat two wheeler te a taxi pa ngai te po khatiang khan an omna tur te fel taka an park na tur mun te tin parking fee te po a enroll khai taka entirnan BPL family te AY family te po an lo om ta million le mi te in a parking fee kan lo choi in ang te po hi khang anga tlema AY le BPL te tan chuan enge ni antana du sakna te po lan tir ani concession te po a omang katiang khan ward committee chu ani torang taka function ani ang amaro chu veng bill ta ni ro chuan ward committee kha om theilova veng tina khan ward committee om theilo ni chu ward committee bak pakhat bak om theilo ani chu ani tak chu clear tu ten ward committee chungchang chu kan shefia to viawin karing ward committee hi a changtlung don viawani ZPM thanthlin an ni chuan ti khani ti chuan zona palina kan lut le ngalanga ramhlun Vengthar YMA shwai tu te hna atanga zona lo lut ani education chungchang ti ani pakhatna chuan ramhlun Vengthar High School building thattak le changtlung tak kan nei theinan engtia malak nge itum ti ani ti chuan pahni le na chuanin ramhlun Vengthar zirna in ma ason zel theinan le mitam zok zona pahni le na chu ramhlun Vengthar zirna in ma ason zel theinan le mitam zok Central State Civil Service antlin theinan malak itumem ti zona omani ale ramhlun Vengthar High School sakna tura kwanin tuna hian building te achia in aroi to hle ni ti hriat ani kaipon ka hmu a theiang anga kolaya chuan sarkar te nen in beronin a department changtu te nen mala khodan te po ngai to ani ang keipuina ka ti ve thei ka lawhtlin ani chuan khatiang khan malak tum ani anga tin enge ni pakhat min hanzo le ka ramhlun Vengthar zirna in ma ason zel theinan kha thil poi mo tak mai ani zirna ma son na turin thei top kan chu anga khunga tuan Central Service de in bo se na tan han le khabu poi mo tak man to tak ani awangin specialized library buat sai saktum ani tona hian kan bel to MLA hian ramhlun Vengthar ramthara te ramhlun sauta te hian ti sakto tona hian fan te thatlova wangin adangala ti theilova tona hian min lo thlangtling ani chuan kolaya kwan specialized library buat sai saktum ani ramhlun Vengthar bi ka khwan ti na mi Vengthar vengtena buat sai lo na chuan buat sai ani ani tak chu ni chuanin zona pangana hi kan kai le ngal me anga pu Liansailova
ex-minister le kumsang hi som pariata kan bial aizol not to Congress MLA candidate Zawhna ani a kan rama political party te le sarkar lo kai shwai tu te du tho na le dem na thu hian social media le public platform shang aluatam hle maya tu ma mi fel reng an om lo ti thu ang hiala soi thei ani ome ti chuan Zawhna pakhatna hemi chungchanga imi mal thlir na le hmu dan enge ni le ti ani a Zawhna pahni na mizo Hmeichhia te hi kan ram election politics a pen chuak in an latam lova AMC in thana an kwata a dintir ani chau don ani a kanram politics le sarkar in rel bol na thazok siam thei turin hong tha ane be seina ineem eng ang zongin ti in aron zot ani keima mi mal gai dana chuan tun ma in kan sarkar ma sa ten an lo tok tar thin mi pui tlanlung oina tan sum an lo tok tar thina entinan NLUP te MEP te ACDP te an lo tok tara he han kan mi pui mimir kan mindset itimayang kan rilru ati piang swala he development emo kan ti a ani hausi lova chuwang chuan he hian mi pui thin lunga mi pui viral ber a thlengkim le si lova mitin viral bel a thlen theilawa wang mi pui hi kan phun noin khata khan kan nge ni kan be se na te po hi khanin a be dong thin ani tam tak chu ka hmu dan ani kan phun noina kan hmu dan ka ani chu ani chuan in mi pui lam thiam lo ai main he tlama tang zo ka fu lo awanga an soi sel thin ani tina ni mo to lo ang ani chu ani tak chu tin mizo Hmeichhia te politics kan hanlu ta hetiang anga reservation seat neya kan hanlu te hi atha ka te a to na tan ri chuan tin AMC mai ni lo hei local council ate po reserve seat ani ta Hmeichhia te kan hanlu chawa atha in ka ria mi fel tak keta te po hian an lo omani ti mu chho ani a AMC te po chutiang chuan a general seat te hial te po an lo chu ngam ta a nakina chuan hetiang hian reserve seat te po ngai lovin mi fel tak te an lo lu theina atang hian mi pui thin lung po Hmeichhia te hnual suat na abovin karinga tin MLA te mai po ni lovin MP te thleng po hian base na sang tak kani ani ani le chu Hmeichhia kan vatel ve hian in vatel ve hian te po han ti ila lo valu taula eng thil dang lam nge eng change nge thling thei Hmeichhia kan tel hianin ti kha engang zo in nge thil tha tam tak achuakin karinga athan chu en chunga Hmeichhia nu kan om chuan engkim a fel fai thin in kil thleng in a bal kan ria hatiang ang kha ania nu om lo na in chu ruak ani thu fing in ati a tona kan assembly house te po so Hmeichhia om lo na in ani awangin thu fing soyang chuan ruak kala ni ria ni chuwang chuan nu kha han om ve se Hmeichhia te kha han omila mi pa ina an ngai to phak lo le an ngai to kim theil an ngai to kim lo te kha Hmeichhia chuan alo hol kim ve ani chuwang chuan ma so na chungchanga te po Hmeichhia tam tak hi ton ma in mi upa ten tui Hmeichhia fin in tui khural akai lo anti te khatura chona kai to ani hewang chuan mi pa thluk lo Hmeichhia tam tak an omani ti kha tun AMC kal to ta atang te po hian alangin ka ria Hmeichhia fel tak an omani chuwang chuan khatiang khami painan mu zel chuan Hmeichhia nol so na bo tol in karing ani tak chu pa chan le nu chan kha om don ti na ni mo ti chuan in Zawhna parukna kan lut le ngal me anga tun tum chu Ramhlun North YMA Shrine tu te ne na tanga Zawhna ani a Ramhlun market Ramhlun North om market ni talo Anthurium holwa Aizol North College lo industry and commerce driver lo mek te hi enge malagi tum dan ti kha chu ni chin khanin min chang to a soi tur dang la omem khabak chu soi tur mam lo ani na tur angin man tum ani ang mam tura buat sai tum ani ang nangma ni ti thei huam chung ani chong si lova kha ingtin nge thei pato khang thang chu thei pato ka ara trolanga kan ma kan lo ton ngam chuan kan hnung zui turan om ngam tura ka nga ya chu tiang chuan asiruk lain kan thopang chule ani tak chu ti kha chuan in Zawhna kan kal ta zung me ya Zawhna pasari na hianin kan lut le ngal me anga
Laipuitlang YMA tu te Zawhna ani thung do na tun trum chu Laipuitlang venga mi puiten pun KAWMNA Laipuitlang Community Hall achung thak ngai le recreation center kan nei mek te hi man nok nok thei ani na chungin man tlak tak tak ni tur chuan ti changtun chhun zom ngai tak ani a AMC ward number 3 ya hian kan IO councillor a hlawhtlin lo ni ta la henga te hian ma min lak chhun zom sak angem ti ani a chuan Zawhna pakhatala oma ngemo iril ruwa chuanin thil lian taka om ti po hian nga lama se pakhat kan chiar le anga kan word chhunga thalai mania in todel loten ngoro kan word chhunga thalai mania in todel loten anin todel theinan ma chhop ineyem lo nei ta la i ma chhop te enge ni ti ani a hi reverse migration I hetlaya umsa te pon shipui kan tuar avangin he na te po kan chan ani a chuanin pon lama phaya lo thok to thin te lo sang pui pui nei te pon ron hote nga ya kata kan na nei lo hi kan om dul don me a hi engtia malak chi nge ti kha kan bel ve ni chu Chhakchhuak me Laipuitlang YMA hall khi apoi mo khop me ke mangi puin ka han hmoa tin o te po ke thang kho kin soundproof te po khi a thei chuan da te po a tha in ka sia a so tiang chuan a varanda ku ngai ku lovala omreng te po khi khing te po khi han khu te po a tha in ka sia tin an in chung rangwa te po khi engtianga malak tur nge omdan che chu ka hrelona in a trul anga what committee in trul anti angin ma kan lang kan lo tling the ani chuan ani le recreation center te ki recreation center te po a trul anga malak tum ani ang I chuan kan Zawhna hetlaya la thalai te chungchang kha thalai te chungchang hi ke ka ngai poimo ber ania chu wang chuni chena kan soi to ang khan skill development te po poimo a tun han thalai tam tak na nei lo an oma tin chen chu ta sang tak te po handil thelo te po kan ni theye chu wang chuan na ang te po hi khatiang anga han siam dan te po kan ngai to anga tin skill development training hi apoimo ka ti a tuna hian mamo tam tak thalai te na tho turatana I tom tak tak te po a omani hei mobile te po kan khoina sa a mani in todel turtal po a chisiam thiam te po poimo a tin mobile training center te po siam a thei chuan kha kan tumanga tin entirnan plumbing te po kan mamo ani kan venga hian plumbing a tianga thiam te po hi han ko mai tur an wang ani chunga wang chuan khatiang kha kan siamanga tin mystery te po an thiam phur te enge ni pho chwa theina tur te po kan siamanga tin mystery training te po kan buat sai thei anga kan lo tling ani chuan chu tiang chuan labor and employment te ne na thokho te po ina ti dan kan ngai to anga skill kha apoimo don ani skill omzia chu zo entir na pakhat toite kan siamanga India in khol yan puya leya kalmu mu pa atop ta thut mai ani Japan khol aleya chuta chuan Japan an siam thiam lawa wang Japan mi thiam te an han kowa ani chuan han kal hwal thawa tu bo min pero atia tu bo wan han pe voi khata chuwa kal le ta ngal mai ni chu wa siam mana khan engzat nge antia pound sang khat atia kapu voi kha chu I chu sia antia chuta chuan voi khat chau ka chu pound khat ani ma se a chut na lai tak riat man khat pound zakwa somkwa pakwa ani ati chu skill ani ta ni a skill kha tam tak chu ti chua pui an ngai ani tin hei ko shan lama te po skill poi mo Bible reading skill te po ne nga ya athiam te chiar te chu ngai nom bik ma pangpar khoi thiam lo te po pangpar khoi kan hanjir tir deu hleka an thiam ta ma ezona na mang te po anom chhota ani chu tiang zel chuan thil reng chu mi in alo nei ang sa ati pason theina tur pon thui te po design alo thiam chuan designing te po khatia khan alo ti mason tir zel anga thiam na kha chu skill ani ta chu ti thiam thil ti mason na kha apoimo chumi tur chuan thalai te training kha phasa in apoimo ani chu wang chuan khang an thiam chuan na tho tur hi tam ma chu ta tan chuan kan u ta hian mobile application kan siam don ani chu ta chuan mobile application a chuan kan hanti anga kan handa anga khatianga mi thiam ho an thiam na te nen an hming nen an address nen entinan plumbing thiam chu plumber kha lisa khan kan handa anga chu tiang zel chuan pon thui te po tin ko thei te po in chunga tam tak hei electrician te po an lo omanga khang ko thei te tin
mobile training mobile thiam te po khatiang nga chesiam thiam computer chesiam thiam te po khatiang khan kan han tlarang application a khan an han honga nga chuta chuan mi puin an mamon zung hongan konga khatiang khan thalai tam takin an na tho tur an mu thei don ani zirtir mai ba ka an thole zel dan tur te poi ngai to sak don tina nya na chilai soi ang khanin changkan na chu in to del na te pone kan wa changkang don ve o ni tak chu ti chuanin zona pariat na kan lut le nga langa tun kan zona chiar chhuat tur hi PM zom hing thangi AMC ward number 18 AMC Councillor Hmeichhia hun mang zo cha chuak ta kha ni a zona hi aron omdeu nuala kan chiar nga zungzung anga AMC Councillor ni hi idu wang le tum wang nge meichewat ani awanga sawmna I hmu wang ti kha pakhat na ni a pani na hi AMC Councillor ni tala malak itum dan ti hi chu zona malama khanin kan chang nual to hi chu chang to lo maila chuanin pathum na chu tam ni lai AMC kan hmu to khan thil ti thatlo soi tur sia em ti ani a chuan palina chu councillor thani turin engber hinge malak na tha ti ani a chu zona pakhat na kha AMC Councillor ni hi idu wang le tum wang nge meichewat ani awanga sawmna I hmu wang ti kha min han le pola te tlomngai pol sang sanga te kan lo in man na a zara ti turle malak na tur tam tak le ngai poimo te kalong hu ve a he AMC wa ta hian me chiwa te lo ni ta ka chuan le somna te kalo don ve ta ka chuan rong bol na zaw zo ka nia ka nga ya e ka do wang renga lut ka ni e ani tak chu ani le somna hi dong ta lo ta la engtin nge iti thawangem MLA vela te ti la tum thawangem hi lo mu lo ta la manina heng ti hi du ati thengot poni lawa party lam shwai tu te thu ania minit na te minit ten lo mani chu chuan ngai to na te pokan la seng je lam chu ani tak chu mi zona enga chuanin pizom hing thangi zona nimya lo hi zo che ka tu a hey I pension nuwa hian in politics ati hian in kan han mu che a enga tinge ram in ve chuan amo pension ma te khanin in that lai le zual tu na point la that thona ma na khan inga tinge lo ti hi kan zo tham te ang che ti zona poi mo ta kan ni midang pona min zona fo ani a hei hi achana cha kom kati a ka that lai le ka wang lai takin pathian in pasal fanau do om tak min pe a chu fanau do om tak ka nei te chu ramle nam ta na cherna kong khat ani in ka sia a zirna kong a te an hlawhtlin na tura nu le pa mo phurna ni in ka sia a heng te po hi chu wang chuan anmahni support nan ke po in sarkar na te ka thoka chu tiang chuan anmahni kha an kudle ke anmahni an lo din thei ta ka chuan le ke po sarkar da atanga minbar tu ber duang thala politics ka khoi ka ti theilo na atangin ka lo free ta boka chu wang chuan he ramle nam ta na tho ka ha le le mem chu ka tan hun tha lo in hongin ka sia a chu wang chuan he politics a hian kan zuang lut ve ta ani he ram vein politics ate iron lu ta ka hianin inga tinge ZPM pol no pangte iron lu na chan deu kher hi min chi them ole athako pe zo na poi mo ta kani chu mizoram hi hei kan mere theile mi hausa le re thei te kar hi alo zau ta zelin alanga chuta chuan ZPM constitution kan clear chuan a preamble chuan socialism ti te atela chu in tuklan na te in nurwal na te in pum khat na te atela ni chuta chuan chumi ba ka chuan an pol thil tum hian kalung atilenga chuta chuan atak tak poin an kalpui ani akashia da wangin chutni hei ZPM hi atha ka ti a chuta chuan an pol thil tum hi sarkar kalphung thar mipui sarkar din ani a ti te tin ramle namle sa kho himna tura beite ro rel na dik a theina tura tho ti te sarkar le party a huwa ro rel na collective leadership ti hian kalung min le zuala atakin an kalpuya wangin a chan chu kan bial tu MLA ka zota he tak takin in kalpuyem kati a kalpuye thokhat lai pe chu kan ZPM headquarter shwai tu ten MLA fan hi kan mang dik lo ti RTI danin an lo la chuak vek maya chu tiang te chu ania tia party danga hi chuan an president hi an thu em a midang poin an dik lo akal dik lo poin an social ngam lo ania he collective leadership omna hi atha in ka sia a
tin anmahni policy a hian zonun moi choi nun zel te a thei to pachua ti te po kha atel awangin a tha ka ti a tin hei zofa te in sui khomna chungchang te ro rel na pakhat hnuai da tur ti te po hia a tha ka ti a tin ram ro rel na pathian ram tun din ti hian karil ru ang alu em ton la ya pe chuan kan ram Jerusalem lalpanamin pek ve ram hi akul bang te hi achetarem ruma kan rin na te po kan thrau nun kong khar te po hi swalu thein ro kang chhota a hlemhle na le ei ruk na te tin ring tu ti atana moi lo thil tam tak e zona konga te sumdon na te po kan ti du ta ni ina langa chuwang chuan kan che vel te ram hu si thian kan oma nehemia hun lai ang mai khan chu tiang ang chuan kan ram hi tun din pathian ram tun din hi apoimo tak sedin ka ria sarkar atanga pathian ram tun din hi chu tiang chuan hi an party enge ni thil tum te hian karil ru min ne a chuwang chuan ZPM a hian kalu te ni ani tak chu lu chan po thale mai din thar le tum na ani mo ani tak chuan in headline episode ming thangi zo na ka kan kalpeng na sa talu tuka azona pakhat AMC Councillor ni ta lamala itum dan ti hi chu amalama kan chan to awangin hi chu kan ti to lo mai nga tam ni lai AMC kan mu to khan thil ti thatlo soi tur sia AMC Councillor masa te kha an thok thatle in ka sia thil tam tak anti ani amai ro chu kum nga chung lekin thil zong thil tha hi ati vek thelo tin aizol khopui te phei chu plan lo ani awangin thil tam tak ti ngai ala oma ti tur po an oma ni chu tiang chuan nakina po tu na kan share lo po hi ti tur ala om bel zelin karing chu wang chuan Trump masa te kha an thok thalo ti na ni lovin thatakin na an thoka ke ni po in chumi an ti bak po chu thil tam tak oma wangin ai thale zola thokan tum don ani kan tling ani chuan ani tak chu ti chuan as episode ming thangi zo na ato ber councillor thani turin eng ber hinge malak ma tha iti atia hi zo na councillor thani tur chuan in pek na le taimak na le rin omna chu chuan manifesto ti puitlin na konga po kongro na satakina sut karing ani le thani turin eng ber hinge malak na tha malak na tura khan enge tha ber nyang ati ni chu tiang chuan in pek na poimo in kasia ti tak zeta in pek na ti chuan in hei zo na kan nei te zinga zo na number kan in zo to do na awiom hle meya Pu K.Romawia kan bial wat number 3 AMC Councillor Chhakchhuak ta ina azona ani AMC fund in nga na pui ber Central Finance Commission grant hi 15 Finance Commission chuan mun ni aron then sa tight le untight in thantin lo ni tala ibial chunga tight le untight fund ni iman na tur in proposal nge isiamang arti ni ole tight le untight te hi Central Finance Commission ina aron ruam man sa ani tight fund hi aron ruam man sa oma chu rain water harvesting policy ani ruwa tui atam theyang pera khol hi apoimo ani tuna hian kaini aizol khopui te po hi kan PHE hian min supply zo lo to ang ani tuya har sa mema chuwang chuan ruwa tui khol tam thei ang bera me puite hne na in sathar te hne na po heng te po hi in zirtir apoimo in kasia tin building regulation po hian hi nasale zole strict zo ka kalpui atha in kasia chutiang ma ni mun remchang nei te chuan khatianga ruwa tui khol tam theina tur mun an siam apoimo in kasia asiam theilo te chu tanpui na te po ngai to sak ani anga kan lawhtlin ani chuan chutiang chuan anei lo te po ngai to sak ani anga mun nei lo te po mun remchang nei lo te po ngai to sak ani ang ruwa tui kholna khatiang kha apoimo awangin tin akalo in ron lokanga nikum lama khanin kha azot tu pa Pu K.Romawia khanin zem te po sem ni kan chia ka kain ti chun zamangem Khiangte kha mi zong ne na an sim seng lova atu lang zelin Khiangte po kam halak tum aniang ani tatsu ti chuan untight kha ingtin nge untight chu alo zalen to chu ward committee te manga atul anga loko ngada kala chang zo lo khata khan ngo zem ba ka waste solid waste management kha ti chuan zemba ka ti khan milo lo ke po wi ka ngu man affect to tight fana khan rain water harvesting ba ka khan tight fana chuan
solid waste management ani bol hlo pa ina chungchang hi apoi mo in ka sia tuna hian kan thliar ranga min thliar ran tira khatianga thliar ran ve tho zinga kan pai theilo tam takalo am thina ni in chung bungra hlui te po han pai na tur mai awang em ani an lo dong du lova tin thing fak te thing chia te po an lo dong du lo ta ni chung te po chumi pui ta na har sa lo tura ruang man siam ani anga khang ang thil hlui chia tuna an lo lak du lo an khom du lo te po hi ada na dor le apai na tur mun buat sai sak an ni ang ti kha kan sei do atin tui hlok luan kor te po a theya chuan chin na siam te po anga in arin oma chung te po chu kan lo tling thei ani chuan ngai to ani ang ti kha kan sei tel ngai sela ani le solid waste management chungchang ka he chung tin hi kan buaina ni ve a bol lo phur motor kan ve nga po kan bial tu upa po troi thei lo aron keng pheya ma se troi thei pai ni kha lo ni le se tlan let la hi ol sam zo ka han pai dan ol sam zo ka pai dan te po ruam man siam ani anga chu te po chu pp mood tenen po committee tenena ruam man siam ani anga tin hemi ba ka hian hemi apai na garbage bag te po hi aman to a ko sakhar sa te tan chuan ni tak chuan kan chung ko budget ti boy thei thil ani aman te po to wa heng te po hi kan lo tling the ani chuan AAY le BPL tan te po Afria sim te po kan lo tumanga chutiang chuan aman tlom zo ka Mapuii Mimi Lalhmingmawii le thei tur buat sai tum ani bokang ani tak chu ti chuan ka tai plan tight fund ani ta tight an tight ta chuan alo zalen to a chu atul ang zela veng tin na manifesto an the khom te kha ward committee na enanga atul ang le amamo zwal anga aman po zwal ang zela ward committee in ma achop angin mala kaniam ani le ward committee ina anron soi ma in nang ma hianin I anti plan fana chuanin ingai poi mo tur niang pahni vel min han hril chin an tight fana chuan ka ngai poi mo tur chu sports lam thil thalai te le masona chu skill development thila khan entirnan common facility kantia center khami common facility center din ani anga chuta chuan khol bungrua kan leita anga chuta chuan thil khol atang khan thalai ten thil ti anzir don ani chutiang chuan khol sang entirnan engeni bakery thil te po alo ni theya tin thil dang siam te po entirnan mystery thil dang te plumbing thil te po alo ni anga khatiang ang machine kha kan lo lenga kan hunga mun pakhata chutiang chuan thalai ten anziranga azir chuak tha te chu an manzui zel tur bungrua po kha tum sakani ang chung te po chu apoi mo thona tur thleng ten thalai te tun tuma chuan karil ro chuan human development hi apoi mo top in ka sia tu na tanga kan buat sai lo chuan kum som chu soi lo kum nga hian kan soprop thei viau don in alanga tin khatiang a ma kan lak chuan thalai tam tak hian tu na hian mizoram tan engeni engkim in pasona tur thil an khoi ve thung theianga mizo chu ti khan kan ma kan son duai don ti na lo ni don ani tak chu ti khanin kan zona kan khon khom te zona pakwa chu kan in zot zo to a chuan kan zona to ber ke mani atanga omle tur chu hei tu na tanga kumnga a hianin AMC Council ward number 3 hi engtin nge tu na kumnga a hianin a omang ti hi min han mi thla puin min han soi pui chin te hei hi ke mana kalo mi thla dan chuan AMC ward hi model ward ani tora kangaya chu model ward a chuan mi zong hian entirnan thalai te kan soi le anga kut na tho tur nei lo ten na tho turan lo nei an thok so anga ten mystery te po in an thal thiam an ron pho chhuak anga wat emporium kan siama te khatiang khan mi te an lo kalanga veng te an ron veng mun tam zo ka tangin an ron pananga an thil siam chhuat te an ron le anga khatiang ang khan in todel na kan lo nei anga veng in todel na ten re thei bakber po om to lovin hlim takin smart city anti ang khan kan cheng to smart word kan ni don ni mo wat ti kha ril ro chuan alangani chu thleng nge se kan ti hle mai PC Lalchhandami ZPM official candidate I hun lu tak seng in voinia income na hun tha mi puitena an sia chian le zual na tur che in hun tha min pe ka wangin kan lom hle mai kal le zel na tura te campaign na tura te le in thlan huna te pandu sak na sang ber kan hlan se ani ke po kalome